nu pakhat chu nitin restaurant pakhata ama chawin akal zia thina athil in chin pa ngai chu orderin a inzo vele akal vele mai thin ani chu restaurant a thok waiter chuan aruk tak lo ngai venin chutianga ama chawa local fo thin le engma soilawa man mo taka akal le mai thin chu mak ati in zo fi achak thin le ani ma se do kana chuan enge mo hnut chi akal san anei tlat mai kumsom hni paruk mi Jeffrey chuan nu pakhat hriat ngai lo mi ina dokana romol an chhop in thlep kara thil engemaw ada ruk chu a hmungei maya aril ru chuan midang te po ina an ti thin ang tho an tho tha thin zia te le lom thu soina ang chi ani le abe sei ro hle maya ma se chu romol in thlep kara athil hmu chu abe sei ang thu ziak alo ni hau lo mai he nu hi he restaurant a hian eile in tur ringota local nilavin engemaw thil ti tum nei ninge in a local thin ani Jeffrey chuan khopui lian vaklo restaurant a tho chu nuam ati thin hle maya mi local ti ne na han ti tia in biak vel te chu a hlimpui thin hle a an na tho that awanga thuziak te chu an dong na sa thei hle thin ani mi chi sang te na an nun dan thon thonga inom tak tak an shil thin te chu thinlung taka ngai thlak sakin anuam ati thin hle a chu wangin an na tho waiter ni chu a hlim om hle thinin a sia ani ma se ni khat chu chutianga nidang ang boka an nangai a thole mek lai chuan mi tu emo in an thlir reng thin nia in sia in angai a thalo ru hle maya lau thong ril ru deuh tak chung chuan abul vel chu an enkwal vel dek deka ma se engma chutiang thil dik lo om ang tur chu a humai lawa adar chu chin de uk pa in a thil ngai to chu a dik lo zok ani aring ta a ma se tlai lam alo ni chau tran chuan ador restaurant po chu khar alo hundon ta ti vela chuan tukvera limthla lo lang ron thlir mek tu chu rang takin a hmuta tlat mai chuti lai chuan an restaurant a Jeffrey alo chu midang tu ma chol lut an si lo ruk tum anni aring hlel ru hle a ma se chutia bi chian atum vel mek lai chuan chu hlimthla po chu alo bo man vele ta dei maya Jeffrey chuan tim deuh tak chung chuan tukver lam chu pan phein chutianga an restaurant ruak hiai chu tunge ron thlir ni ta ang angai na ashilavin mak ati hle maya chutia tukver awa thlen phei po chuan engthil ma a hmuta reng lo maya an restaurant pon lama te po chuan vakal chhuakin Jeffrey chu zo na hlirin angai to na chu alwa hne hle maya ma se wa nei thlak takin a zo na chan na chu nga rei angai ta hau lo mai a chan chu kar ni khatliam ta atang khan zuiru thin tu alo nei chan to a chevel thlir reng tu anei chu tuna chuan a mel a theita ani chu tu dang ni lovin kum somruk vela upa nu pakhat an restaurant po a local ve fo thin alo ni reng maya Jeffrey chuan nuam lo atiril ru in an na tho thatle thatlo po chu zo adu hle maya ma se chu nu chuan chik le ngun taka enin chu restaurant a chuan ni tin kar engemaw zat liam ta atang khan a local fo thina mai chana biaka thu zo ngei chu atum ta ani nidang ang bokin an restaurant a ron chol lut nutar lam thutna lam chu Jeffrey chuan vapan phain ado kan kil na bula chuan hello ma'am za takin avati a helai muna nangma chawa i local hi kalom mo fo thin cha chuti abiak lai tak chuan chu nu chu a tho thuta arangin atlan chuak le ta dei mai ani Jeffrey chuan achezia vel chu mak ati hle maya athil in naman po ala pe box si lo ma se ado kan kalsana romol in thlepkar athil hmu chu a hmu chwa chuan makti takin an thlek wangwanga chu thalak hlui ve to tak hunrei tak ata to mi tu emotena walita anda thinninge in alanga phor chwa fole da that fo to a angber ani Jeffrey chuan muang changa keng kangin an han en chianga athil hmu chuan anun abar khai chang hle mai ani chu thalaka chuan chu nu engtik lai po athlir reng tu le a hmu fo to thin anil sa ani ti a thei ngala chu thalaka chuan chu nu chuan hlimmel pusangin note apoma chu note bianga chuan apian pui kutchuk om chu mu in ama bianga om nen chuan ain ang chia chia le ngala mak ati in angaina ashilo hle mai ani
Jeffrey chu ano pante ta fa atana la tu te chuan ama hring tu anu chu damdoi rui hlo ngai ni in adamdoi man swal awanga aboral to thu an shil thin ani ma se he nu hi tunge ni ta ang Jeffrey chuan do kana romol in thlepkara a thalak mu chwa chu da tha in khanu pakhat kha an restaurant a local le masak bira mai chana zofia chu atum ru ta hle maya chu huna chuan olsam taka atlan bau to lo abe se hle bok ani ti chuan car engemaw zat aliam hnu po chuan chu nu chu an restaurant a mu tur awang hle maya ma se ni nga ni zan ro sur lai tak chuan a local le ta tlat mai mangchangin ado kan bula chuan thu in Jeffrey chu amil zeu zewa Jeffrey chekwal vel chuan do kan ki la thu ami hmudu tak chu awa hmuta thuta chaukalama chuan kal pheiwatin a plate ruak seng khom te chu midang hlan chhongin nu pakhat thutna lam chu panding ngalta a mangchangin ado kan bula chuan wa thuve in ring hlel ru de oran chung chuan a thalak da that chu a phorta a thalaka mi pano pang naute chu kokin he hi keima kani a ma se nang ma hitunge ini atita a chutia azo lai tak chuan dan rual lovin chu nu chu amitui aran luang ta zoi zoi maya zaidam dia hian apoi katel tok ti pa in Jeffrey biang chu dom pa in atap ta zoi zoi mai ani henu pakhat engtik lai po a Jeffrey a an restaurant a thlir reng tu chu ama hring tu anu tak tak alo ni reng mai kumtam tak liam ta a khan fa atana la tu te kuta alo hlan to a anun dan thin arui hlo ngai chu sheom ati em awangin anu le pathar te hnena athi to thu afapa chu lo shel mai thin turin alo soi alo ni a ma se tu na ero chuan chung anun hlui lama arui hlo ngai thin zong zong te chu sim vekin afapa mi kuta hlan tak kha mole achak thin hle a afapa in alo ngai dam thei takin ti in afapa mu na hun rem chang alo zong thin alo ni a vanei thak takin Jeffrey chu alo thin rimya lawa anu tak tak ashing tu a mole tak awanga lom box si in ani po chu in sum theilavin amitui atlawe ta zoi zoi ani ti chuan nget taka in kwa dun wongwongin an nui dun ta hok hoka hun rei tak chung in enin thil du om le moi em engma ina acha thei to lo tur in zom na thuk tak chu an nei le chanta ani